PC Kross-a channel ah kan lo lawm leh vek a che u. Pu Vanlalhlua Bualpui North thil tawm ngaihnawm tak kan ngaithla leh thei dawn a. Khawngaih a like te, share te, comment te min lo pek sak leh zel turin ka ngen a che u. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Lu, chibai le. Aw, chibai le. E, inkawmna hun kan han nei leh thei a lawmawm hle mai. Aw. Chuan kan han hriat chak chu Meidum kama inram riah khanin thil tawn nei tlat khan an sawi cheu a, khang vel kha engtin nge in tawn chhoh dan, engtin chiah nge in thil tawn te pawh kha hriat a chak awm riau mai a. Nia, Satan lampang kha kan sawi tam riau a, kha kha ka lo mang nghilh a, nia kan Satan lampang bawk a ni kan Satana Enge buaina kan tawh ti mai la. Meidumah hianin meidum hnai leh hla hi kan nei a. Ka sawi tawng khanin keimahni hei kan vengah pawh a bualpuiah pawh hianin enge a chhim veng bik hianin meidum hi kan ta chei deuh a. Kan eizawn nana kan hman ber a nia tih kan luipuiah chuan. Chu chu ngaw rawh kum sangkua sawmkua leh pariat vel bawr a nih chu hianin ka pa ka pa dam lai ka pa hianin pal hmun zawlah hian a siam a zau deuh mai hi chumi a lui mawng thah zelah chuanin darkar chanve ang vel ai tha mah tur kal velah hian dil zau khua hi a awm a chu chu ih Tuikuk ho khua deuh bik a nia maw? Aw. Tah khanin eng nge hei bal te pawh mai te pawh ka tiang an chin ang kha eh a thlang leh ah hian khua hi mei dum a awm ve leh a tiang khanin mau pum hianin ih Tuikuk ho leh vai ho ih eng nge tang ho hianin an rawn la mai thin a hmunah hian maw? Umm. Chuan chumi den chhan deuh chuan ka pa hianin bal hmun a siam a. Chuan Sairil lui kan ti mai a, Sairil lui hian a rawn fin a meidum chu. Chuan khami chung chho kha chumi kum chuan sawmkua pariat kum chuanin ka chhim veng hian in nga in ruk vel hian khami Sairil lui mual thla kha an nei tha deuh vek a, amaherawhchu chu ih meidum zuk pawh lo deuh hlek hian Khami meidum pawh chiah i a ral lehlam lui han kai ral lehlam pang zawl thla hi eng nge lei leh zawl kan ti mai a, amaherawh chu lei let anga han siam hi a awm chuang lo a, khami i luipuina a tih zawl i tun hma lo tih zawl tawh zawl rei nuam kha deuh mai hi a awm a, kha kha a siam chilh kha nia. Chuan chutah khanin November thla a chawh hun tan tawh tih hian buh seng lai nih chu. Chuanin hei saw aw ka bal kha vai hawn min rawn bia a te a ka cho tawh mai dawn maw ka tia a tia i ani chu ti hian a thla thla kha zuk awm chilh tawp a nia. Chuanin in rawn riak ve mai dawn mi helamah hna mumal in nei chuang lova a ti a fa chu chuan fa pahnih kan nei tawh maw? Chuan kan nu bulah chuan Sangi ih rawn riak ve mai rawh u chuanin khutah bal te in cho anga tihian i inhlawh pah a ni ve mai lo a ti a, ani lo chak zawng tak kha lo ni ve bawk nen. Chuan kan riak lut thla ve ta. Amah chu ka ti anga eng kum bul atanga awm ve e ti lo chuan ka pa hi a ngaihsam ve deuh mai. Hnathawh lamah chuanin taima rum rut mai ni lo si, Mara chu hnathawh a hei thlam sak han tih vel lo chuanin Pathian rim lo tak mai a ni ve maw? Chuan a bag te ang tak tak thingluangah khanin mau a kham kual a, da pali nga kha pa ti khan a chung chhe teh kha zar a lo tal vel mai mai kha lo ni ve a. Chuan kan thleng thla kha a hlangah chuan buk chu hetah hian zar ve mai rawh u tih in awmna tur chu a ti mai a awlsam deuh khan nia ka zar ve mai ang ka ti ka zar ta. Chuan awmsam te chuan kei pawh chuan ka zar zo mai a, chang el hmun bul ngang kha a ni bawk a. Chuanin khatia ka zar zo kha len te kan deng a, thim chu a ni nghal mai a. Chuanin Khawi maw? Aw. Phone kha hnaih deuh hlek rawh aw. Aw. Chuanin a nia, a tukah khanin vai pakhat. leh chu Tuikuk pa chu a rawn chho a, Tuikuk pa kha Delhi a saphu pawh ka lo zawn pui tawh ka tih ka lo thian pa kha a lo ni reng a. Chuanin a rawn chho kha, Hei e hlua, he lam lamah te i pa i pa ni maw? Udar Khuma bal hi kan rawn en a, khar turin a phal chuan kan khar dawn mai kan ti a, i pa i pa ni maw a ti a ni e, ka pa nih hi ka ti a, a ni tak chu a ti a tuikuk a ni nang a, Mizo tawng thiam zet mai hi nia. Chuanin an inbe ta a, ka pa nen chuanin chuan an inbe zo kha. Hnuah khi khilai tlang enge Saihlo tlang an tih mai an en a, luipui kam chak tlang liamah khian lo kan nei ve a, hei tunah buhlaiin kan riak mek a, lo kal chho ve la. Inhmuh lohna pawh rei leh tawh kan saphu man ho bak kha chu inhmuh leh reng reng awm lo a. Ka chho rawh sakhi chan tur ka hria nia, hmun thum laiah ka hria i Zothing hang tan a nia, i ka chang dawn nia, i Nadia pawh a awm ve nia a ti a, Nadia tih chu i saphu kan zawn Min rawn thiam tir ka tih tum a, a rawn hruai pa ka nia maw? Chuan pakhat kan ka a ruai tel bawk a, anmahni tuikuk hnam tho a nia, kan chhungte lam an nia, kan pathumin kan riak a, buh lahin ka lo te pawh min rawn hmuhpui pa ni mai lawm. Rawh rawh, hei a hla lei nen kan kap a maw? Kan kap lo nih pawhin i duh lei riak nghal ang a. I duh leh inhlawh ve nghal anga buh te pawh i hlang a, a ti a. Inhlawh ve ringawt a nen tinge ka ti ang, sum pawh kan nei bawk si lo va ka ti a. Aw, chutah sum te pawh kan nei vek lawm, tlai ei beng nghal ang a ni mai lawm, a ti ta zel a. Sangi, hei pa hi ka hruai chho dawn sa chang turin i khi lamah a inhlawh duh nghal leh a inhlawh a, buh te chu ka rawn den fai pui mai ang, Nadia pawh a awm a, Tiang dan chhunga rei leh ram buh tar in ei ve ni mai lo ma tia. Sawi thei nen, hetah pawh ram bar ringawt a tia, engmah tak tak a kap chuang lo. Sakhi te chu in kah ta loin ziah chawhmeh tur ni mai lo a ti a. Chuan kan kal chho ta. Kan thlen ho kan kal chho kha a hla lo reng bawk a, tlang liam mai kuk vak ila a inhriat nawm theih nge maw tih ang tur ang kha nia. Chuan kan chho a, kan thleng chho kha Nadia chauh khan buh kha lo la a, amah chauh khan lo hmu. Kan thlen chho chuanin 20 dar khat a zawm tawh ang. Chuan a rawih pakhat zawkah chu a lo mu kawm hlun mai a maw? Chuan eng tinge U Dali a dam lo nia ka ti aw ka tukin pawn a bung peih tawh lo. A dam lo haw rawh ka ti leh. Ka dam leh mai ang a tia, ka haw duh bawk si lo, engmah damdawi kan keng bawk si lo. Chawhnu pawh bung paih dawn lo ni kha a ti awlsam et mai a. Tichuan Nadi kha a rawn phei a, nangmah lo a rawn ti a, aw ka ti a, Nadi chu hei Mizo tawng thiam pangngai lo thiam ve deuh suih suih chauh i ni em aw? Hei thianpa pawh dam lo a, keimah chiang awm la a ti a. Tak chu Hei U Daniel i sahi chan tur ka hual a, na din nen in chang dun dawn nia. Tan nasa mai tia khulai zawlah khan bulung keini chuan mei dum kan ti em ni tuikuk ho chuan bulung an ti em aw. Bulung kam ah khuan kan riak a, bal hmun ka pan a siam a, hei U Delhi te hian an khar an dawr a niang. Chu chu kan rawn chawhpui dawn a, kan rawn riak a ni min khan ka ti a. E ti thei mai a, chuanin kan insiam a, silai te kha kan thun a, e ani pawh khan siam chawp tho a nei a, kei pawn siam chawp tho, ani Nadia phei chuan silai a nei chuang lo, Daddy a silai kha a ring a, chuan ka hrilh ang chauh a, a channa tur e hmun hnih ah chuanin in chang dawn in hrehawm si lo a ti a, chumi hma chuanin a inlukhup thur kha a Zion Riahpui pa chu dam lo chu a hming khat tih nge ni ta ka leh a hriat zawng chuan lo tui kuk tawng hming ang ngang a ni maw? Chuan nia mut mut. Mut ringawn mai te chu va zia lo ve, damdawi pawh i ngaih chuan si lo chuan ka tia kan keu kha mi lo en deuh kur a maw? Mi lo en deuh kur a, a tawng miah lo va, chuanin va zia lo ve hei sapur alawm ka tia ka khu leh mai a, chuanin aw kan tlai ang hlua ka hrilh zung zung chuan kei chu ka let phei leh mai ang buh hi lak vat vat lo chuanin sanghal ten a khawih palh ang a ti a, min va hrilh ta kan kal ta chuanin na tia channa tur kha kan thleng hmasa a. Chuanin ka channa tur lampang ka nakinah haw dawnah pawhin inhriat tawn theihna turin a tia a dih pawh chu rawn tel phei ve leh tho ka channa tur lamah chuan a inkhat te tur lo va, Haifuh pawh a inkoh phak ang tih ang chauh kha nia maw? Khati kan chang kha le ani kha haw leh ta vang vang a. Chuan mi tla suar suar a tla fel tawh ber a ni. Ni hei sakhi chhuah duh hun lai kan tih maw? Aw. Vel lai tak khan meizial kha ka zu a, chuanin ka zu vang vang kha. Ka sawi tawh kha kei chu meizial hi ka heh bawk a, ka zu reng tho a. Chuan ka meizial kha ka zu zo kha ka zung a, chhuak hnai tawh ang. Phai hi chu ka pa khan tlangpui ten chhuak tlai thei nia tih kha mawle ka ti. Chuan ka thu fel leh ka silai pawh chu ih ka hma zawn ah hian ka tung a, ka dawm reng a. Hre deuh zeuh kha ka hria, ka zuh hawi thla kha, kha dam lo ka tih pa kha maw? Saruak ngal ngat khanin ih khami ih enge zo thing hang chan rah kha thar zauh zauh mai maw? Khai aw. Khan a thar zauh zauh kha a phei zel a ti khanin ka en reng a. Aw ni ti a nia va mak ve a ka ti a, chuanin ka en reng kha ih a ral pawh ral chung lo ti khanin Nadi a channa lamah khanin a ramhnuai lamah khan a phei tlang ta daih nih chu maw? A rawn leh hawi chuan rawn or vawi kha chu rawn leh hawi zawk a lian dawn tep khan khatia ih Ka keu a, i a dam lo ka keu a, milo en kur ka tih hmel chiah chiah kha ni tih ka zuk hmuh dan chuan maw? A va rap thlak ve leo. Ka hmu rei lo a, tichuan khatia phei kha rei lutuk lo kha ka chan enge a chhuah pawh kha ka ring tawh chuang lo. Tikhanin hei enge ka ti ang ka tia a lian chiah kha kei ka zuk hmuh lian chiah kha. Current in min man hit ang chuai mai hian ka hit deuh chuai hian ka inhria maw? Chuan ka silai kha ka la a, ka zak zet a, kau inring vang khan a rawn lang leh nih ka zawk a, ka pawp ang ka ti rilru a, chuan rei lutuk lo minute sawm vel a ni ang a tih khan ka thianpa kha rawn che deuh thawt a maw? Nadia chu. Chuan rawn che deuh thawt kha e a thei tlang ve ni maw ka ti rilru maw ka rilru chuan. Chuanin a rawn chak tawk khan ka channa lamah khan a rawn phei ni chu Nadia kha maw tlang ve tho a chu. A thei a hming kha kan theih hnih tho a ka sawi thiam lo a ih dam lo pa kha lo kal lawm sarua takin tlau lutuk a rawn ti ta mai a maw chuanin tlau lutuk rawh hawng hawng a tiat chu chuanin ih a la thim tel miah lo a nia chuanin. Tak tak maw dawt i sawi lo maw ka ti tak tak lo kal lo eh mi rawn en a maw nui a ti mai a chuanin hlau lutuk ka rawn chhuk thla ka rawn tlan nghal a ti a ka bul rawn thlen pawh chuan a la phur deuh hlawk hlawk a nia maw chuan kan thlam lam pan chuan kan nei kal ta a. Thang kan luh chuanin a thim fel a ni mai maw? Chuanin min lo en deuh ho a, Chuan va rawn haw hma ve a ti a. Nia, a thim hlim a te an eng lo a rawn chhuah loh hian chuanin a chhuak tawh chung lo a ka tia kan rawn haw daih mai ka ti a. Ani khanin Nadi khanin a en deuh hruk hruk reng a i A sawi chhuak mai ang tih kha ka hlau maw? A chhan chu kan dam lo pa lah khan la mu tun mai bawk sia. Kalkawngah pawh chuanin a sawi a, E mah chiah chiah kha lo kawr pawh ha lo, kekawr pawh ha lo, hlau lutuk a ti mai a maw? Chuan le a tih kha engtinge kan dam lo pa chu Pu Delhi a rawn zel a, ka ti e hlua. A tal but but a chang leh a puan sin sin te tawh thla a thaw ri hruap hruap mai bawk sia ti maw? Chuan a thaw ri hruap hruap mai bawk sia e tih ngaihna ka hre lo. In lo haw hma chu a tih zia hlauh mai zawk a na a tia a ti leh khaw tlai ri chu. Chuan rei vak lovah khanin Khatia tih kha thingpui kha min rawn thlit a, thingpui i sen ang kha. A in pawh kan la in zo hman lo. A min valtui chawina lampangah khan rawn au tial ta nih chu maw? Ekhai aw. Au hei tui kuk tawng hian maw? I kei chuanin i tui kuk tawng ka hre lo hrim hrim a hei. Ka lang tih vel hi chu ka hre ve a, a khak tih ang ho te chauh tak kha ka hria. Eng nge sawi a ka ti a. Chu chuanin amah chu a che tawh lo. Ih a nih ber chu a thi a thi tih chiah chuanin ih kan la fiah chuang lo. Chuan khatia a rawn a rawn au a rawn au kha chuan Delhi khanin I khatia hei i enge tap chhak kha i lei lampang a nia, i mutna lampang kha dawhkan a nia, khami thlang lampang tukverh hnaih a mu kha nia. Kan zuk en vat a, a lo chat thla fel tawh lo nih kha maw? Chuan chuanin i enge a mar te kha an khawih vel e hlu a, a beisei awm tawh loh, a mar awm tawh lo. A ti a, chuanin khatia kan han tih takah chuan a beisei awm tawh loh takah chuanin ih kei khanin a hrim hrim ang khulai a rawn au kha tunge ni nga mi lo kal an awm nia ka ti a, tuikhur kawng a tuikhur a nih kha tuikhur kawng a nia kawng te chu he lamah dei lawm tum an lo kal lo ang ama thla niang a ti ta a. Chuan engtin nge kan tih ang? Hlua, Nadi hi va haw vang vang mai rawh se, dil zau chuan zuk kal mai rawh se, tian lo nghak dun mai la, a ti a. Ani Nadi lah khan lo duh aw zawng lo mai sia maw? A lo hmu nen kha a sachanna a lo hmu nen a au hre bawk nen. An mahni tawng khanin a in tih an in vin ti tih ta mai a maw? A Nadi lah khan in kal tum lo nasa mai sia mah khan. Chuan a dik tak chuanin i Hei an ni ho Hindu lampang i englo an nih avang hianin i thla te hi an hlau a ni a dik tak chuan maw? A mi a Delhi a ber pawh khan ama lo awm kha a a hlau ve tho nih chu kha mi ruang lo awmpui a kha maw? Kei kan pahnih a kan kal dun khan chuan amah chauh khan lo awmpui hreh ve tho nih chu. Chuanin engtinge aw ka tih ka rilru kha ka inngaihtuah nasa hman khawp mai a. A haw dawn ta reng pawh ni se keimah khan chu ka haw ngam tawh lo hrim hrim mai ka a kalkawng kha kalkawng bel tha pangngai pawh ni lo ram vah kawng ang lek a mei dum an rawn pawhna kha ni chauh sia maw? Ka rilru kha inkhap vawi ka ti a nih chuanin E enge dil zau ah chuan ka kal thlen thlak ve ngai nge dil zau teng zan chu ka riah ve nge ngai nge ka tih in ngaihtuah nasa mai chuanin khatia kan tih lai tak khan a mak lutuk hemi ih kan chhuah chhohna ka kalna lam tur lo mawng lam atang khan a rawn au leh nih chu maw. Ai aw. A hrang lo tih rual a ni lo maw? Umm umm. E khai khai khai. Hmulthi ding ur ur mai nia i enge na dia ka tih zawk phei chu i keini ai la naupang zawk tleirawl chhuak tlangval hre rual chang chang chauh nia. A chawn tawlh phei nghal rawk rawk mai nia maw ka ti au ringawt pawh khan. Amah a kal chi chi kha ni ta lo hrim hrim a zual ko tur pawh khan maw. Chuanin rawn au kha enge sawi a ka ti a, min rawn chhan rawh u a ti ni chu a ti a maw Delhi chuan. Khatia au kha min rawn chhan rawh u a ti ni chu a ti a, an tawngin maw. Kan thu thap mai a, ruang bulah pawh chu kan thu chuang lo tak chhak lamah khan kan intlar kan in ngheng tham mai a maw? A tumah ber pawh chu chang ngam ta lo chu upa ber a Delhi ber pawh chu hawi hruk hruk mai tawh sia maw? A hreawm e, hreawm duh dawn e. A hreawm dan chu a kei lah ka sawi tawh kha huai sen lo ropui mai sia maw? Hmulthi ding chu ding Ding uih uih hian hriat tawh mai a, enge hmulthi ding su su hian hriat tawh mai a, lu te enge kan tiang lu te hik a a lip tual tual maw tih mai tur khawp kha nge lau tlang nasa mai sa in so phur a inhnen leh tur chuang em em awm lo. An tawpah chuanin Vai kal han tih ngawt lah kha a mi ruang ber ang kal san kha kan hreh tum hrang tlang ve bawk si nen maw? Han zawn dawn ila amah a lian sia. Keini pathum tan chuan a zuk hla thla ve bawk si. A tawpah chuanin upa ber na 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 chu intipat chang tak khan umm hetiang ringawt chuanin A dik dawn lo. Vai Talila min min dem lutuk dawn bawk si. Hetah ruang nghak tur pakhat mah indah lo ringawt mai. Hlua, Nadi nen khan ka lu la. Engpawh ni se ka lo awm tawp mai ang. A nuam chu ka ti bik chuang miah lo a ti tawp mai mawmah pawh khan. Chuanin le a kal a kal tu nih pawh a a chak awm chuang lo a maw? Chuan an in meichher lian tawk a chhia keiin torch light a chhan chu ih a kawng hria kha ni avang khan a hmasa tu zawk khan in meichher a keng a. Ka ti an chhi kha a rawn eng ta pup kha. Ka zuk hawi thla kha a che deuh hrup ni hian ka hre tlat a maw? Ka hlauhna mit kha nih tawh ber ang ka ring maw? A thih chu thi ngei tawh nia. Mahse maw? Aw. A thla ina min rawn chhan ru tih kha chuan a la thi fel lo te pawh a ni maithei ni. Chumi chumi hma chuan a zuk khawih ve ngial a lo maw Marku te pawh. Aw. A mit te pawh chu zuk siam a maw? Umm. Loh lutuk enah khan kan en lo chu a hmasa rawn au kha chuanin i enge a a thih chiah kha kan la hriat lo vang khanin an ngaih a tha lutuk lo zawk a chu a thi tawh tih kan hriat hnu a mit a siam hnu a a rawn au leh kha Kha khan chuan min man na nih chu zual a maw? Chuan khatia zuk en ka tih chu hei i a puan sin pawh lian lo i enge puan lum pangngai pakhat chauh te hi sin a in lukhup pa mah erawh chu a mit a zuk siam hnu kha chuan a in lukhup tir tawh chuang lo a maw? A mi rawn en pawh ka tih chuan lo a che hrup ni hian ka zuk hmu a maw? Ka hlauhthawn en tawh vang hian ni pawh ka hre chuang lo hei tun hnu a sawi chuan sawi tawng khan kan sawi liam mai a maw hun lai chuan hlauhawm duh khawp mai. Chuan khatia kan tih ter ter chung khan i ka rin dan chuan kan chhuah chiah kha chu dar sawm a ri thuak tawh ang maw? Kal hmasa rawh le ka ti a. A feh hmel khawp mai hmasa ni kha. E, ngawi rawh chu mi hma chuan hlua hei vau a hla lo bawk a, in kal hlana ka lo tuh en tur la thing ro vel hei vau a tlu vel in min fawmpui pawh duh a tia maw ni pawh kha la hlau a hlau tih kha chiang ve reng a maw. Tua en tur kha pawmpui a ngai ruai ve tho hi chu. Chu kan pawmpui kha aw kan chhuak ta. I zip road hianin i zip road hi a va pawh i Dil zau chu hawr tawki atang hianin motor i gypsy vel te chu tlan ve thin a maw? Kha kha khami kan pawh hma chuanin hmasa zawk na dil kha che thawt mai a. Thei ho. A che thawt kha hei enge a meichher kha a vaw ṭek chuai mai maw? Ka tia ṭeh rual a vuak ṭek a vuak a meichher a vuak ṭek chhawk chiah kha kei pawh ka mur chuai mai maw? Ani chu ṭet vur a kei kei chu ka au chhuak ta em lo au chhuak ve teuh lutuk. Chuan silai kha a pawh ka tawh lo. Ka vei lamin torchlight ka keng ka ding lamin silai kha ei eng emaw tut pawh a enge ka sawi tawh ang khanin silai ka ken hian chuan ka kah hlum hi ka ring hrim hrim a tihna rilru hi hma tang reng reng pawh ka kah hlum hi theih hi ka ring tlat a. Chuvang chuan silai kha inring rah kha ka keng ka thla kha tlem chuan a ti muang ve deuh ni mai a. Chuan kan kal zip road atang khan chuanin a hla lutuk tawh lo va. Minute 15, minute 20 kal ang lek tawh kha ni tawh a. Chuan kan thleng kha kan han zual tawh a. Rin ai tak khan lo mu reh hman tawh mai a, inkoh kual chhung nen khan hmanhmawh lutuk lo nen. Kan han chhuah leh meuh chuanin chunglai chuanin in 30 pawh an tling dawn man le tiang tur vel vek chauh kha nia maw? An an khua kha dil chau kha maw? Chuanin kan kal let leh ta chuanin Hei kan pahnih pawh bawk pawh chu kan zui phei ve leh ta. Ani pawh kha hemi i zip road ka tih kha a la rawn chhuak phei lo deuh hlek mai chhar lian pui kha rawn siam a lo awm ngam bik tawh lo a. Chuan khatia kan thleng phei kha ani pawh chu let ve leh mai a. Mahla chu khatia khung lai te chuanin ani te chu hei enge kan ti ang chutianga han chhawn thai a han ti ngam em em khan awm lo che a amah hi a tawng thei ve bakah VC hnu te lo ni ve maw? Avang khan min an chhawn thei lo i i hlau mi rawn kal ve Tih thawm pawh kha engmah dawng ta bik lo a. Chuan a hnua a hnu tina chu mi zan lah lah chuan khatia i a zawnna tur an siam vel lai khanin ka kheuh zauh a, ka be ru a, ka ti rawn kal ve daih a, ka ti a, e hlua i hre lo nih kha a rawn thu chhuak a ti maw? I khai aw. A rawn thu chhuak a, rawn en vung vung mai a ti maw mai ka chhem palh hria ti. Rawn en vung vung kha i thinrim deuh hi min rawn melh a ti maw? Ka en reng a ti, chuan ka bula mi i ka bulah khan chem kha ka dah reng bawk a ti. Khanin ka ban a ngaw reng khan tin ka ban a ka hum ran a rawn eng lo vek chuan ka ka sap ngei ngei ang ka ti a ti kha chiah ka in ka inhnem na a ni a ti maw? Khanin ei a thu rei lutuk lo ti khan hei enge hman chhan nei a an hman chhan han han thawk a zawi zawi a ti mu tir ang mai hianin zawi zawi khan tikhan a mu leh ruai ruai a ti maw? Chuan a mu leh ruai ruai a khami a mu fel kha a hma khanin meichher siam sa kha chakai chhitna tur ka dah kha ka lo nei hlauh a. Ka nawr kai suk suk a, ka rawn tlan hlir, ka rawn tlan elaw ka ti maw? A hrehawm ngawt ang. Ka hlau, ka hlau ve nasa mai. A kei lah kha. Chu kei ber chu ka inngaihtuah buai ta nih chu. Ka haw thlakna tur kha dil zau a kan va kal ai erawh chuan a tawi ang a, a zat ve ang vel chu a ni ang a, tih a kuam a kuam kual avang khan hei enge a boruak ah chuanin kuk te chu inhriat phak mahse maw ih a han kal a han kal chuan a kawm kual ih a thui ta nih chu. Ih a ni tlang tlang a awm an nia keini khu a ruam awm kha kan ni ta a khami a tlang atanga ruam en khan chuan a lang hnai rui a maw ka haw dawn nge engtin nge ka ti ang tih ringawt kha kan mi lang an siam chu zawng zawng leh ih an buai chhung kha ka inngaihtuahna hun kha ka hmangaih chu maw. Pawlua ka kal ve chuan anmahni Delhi leh Nadi te chauh kha ka hriat kha ni mai a, an chhungte pawh ka hre chuang lo a maw? Aw, ang chuan haw ngei kha ka duh bawk sia. Tinge ka tiang ti ringawt kha ka inngaihtuah a nih chu maw? Chuanin Nadi kha min zuk hruai rawh ka tih dawn chuanin Nichin ka hre bawk si lo. A Delhi tak pawh kha lo ti la, kan chhungte lam a nia lo ti ve bawk si nen maw? Chuan engtinge ka ti ang aw ka tia i khatia min ti hlau zualtu ber pawl chu kha a thi tawh kan tih hnuah kan rawn kal chhohna lo mawng atang kan rawn vuk chhohna lama a rawn au leh kher a kha maw? Kha khan min ti hlau zual rei chu kha lam ang kha lam pan tur kha maw? A hrehawm khawp ang. Chuan umm ka ngaihtuah rei lutuk. Umm kal leh tawng u an tia an insiam zo kha Delhi khanin a thawmhnaw te eng emaw kha tikhan a singsa tikhanin a dah fel a, chuanin ka be ta a ni. Chu engtin nge tih dawn i lo kal phei ve mai dawn lo a ni, zingah i haw chho mai anga ni mai lo, lui dung atang pawn a hla tawh a hla chuang hleinem. Mahse kei chu hei i ka awm a ngai dawn sia, naktukah khanin he mai chu pawh ka tih bal chu kan rawn la dawn tho na, kan rawn la thei dawn lo ni hi i naktukah chuan i ka awm ve a ngai dawn sia, i haw duh leh haw mai la, i lo kal duh zawk ni lo kal la zingah i haw chho a ni mai lo a ti a. A khawi zawk nge chhan tur pawh ka hre tawh lo nih chu maw? A khawi zawk nge ka buk pawh khanin ka hreh dah ka inzah ve ve a maw? Chu laia kan buk aia hlat zawka zuk thut tlaivar ve ngawt nge ninga hetah ka haw chuan chhungte nen Kan la awm thei dawn tih ringawt kha ka ngaihtuah ta. A ka haw duhna khan a buk thlu ve hrim a ni. A, New Delhi i min hrethiam la, nia kulai a rawn tlai var ve ringawt bawk a. E, a her tamah haw chho leh tho ngai dawn la, nangni chu tuk leh lampang daih a in rawn chho dawn a, mahni chho ka chho leh dawn tho a lui dungah pawh ni se. Hetah hianin ka haw mai ang hei an la kal tak tak hma hian Nadi nen hianin lo mawng thleng tal kumin zuk thlah ula eh a bak chu ka haw mai ang ka ti ta maw zah pawh ka dawn chuang lo nih chu. A ama bulah pawh ka hlau ni aw kei chu ka ti tawp amah pawn Delhi pawh ka hlau khawp mai tiang hi ka tawng hnem tawh ih khawiah pawh ka tiang em em a min zap leh ih enge ka tawn hi ka la hre lo ti tawp a maw mah pawn chuanin amah tak kha ka la hmuh chhan pawh ni lo va enge maw chu ti teh taka ka hlauh vak na tur mai dum pawh kal tawh nge tawh lo pawh ka hre hlei nem mi te chu zui em nang ka tia chu lama An ni a tumah hriat loh kar a zuk thut tlai var ve ringawt a, tuk a haw leh tho ngai mai mai. Te in pet ruh chung khan umm a lamah hianin ni zuk thlah ula lo mawng thleng lo kha i mei dum ep thla lang si lo ruamah hian lo bat tui thla zek a. Chuan min zuk thlah ula, chuan ka haw mai ang ka ti a. An ni pahnih pawh kha an inngaihtuah ve tho ni. Chuanin a pawi hle nen erawh an haw tak tak hma khan kan kal chhuah tak tak hma khianin kan zuk thlah ang che an ti a, kan chhuk thla. Chulai sen khu min lo kal leh hrah hmul a ka ti zel a. Chuanin a ni em em tawh lo ka ti lo pel rawk chuan min zuk thla a maw? Chung kawrte kha zawh thlak a mualah khan kai phei leh a, zuk thlak kha chuanin thui lutuk loh khan meidum kha chu pawh mai thei a. Mahse meidum dung kha ka zawh tur kha thui chho ve tho ta maw? Chuan umm in mawng tha pawh har chat chat khawp mai an mei eng en kal liam tur an thlir let pawh kha maw? Ka hlauh ber chu ka torch light bulb kha chachang tih ka hlau ber a maw? Hang lai te chuanin torch light bulb kha cham duh ropui se tunlai a kan hman ang hi ni ve si lo a. Dik chiah. Chuanin le ka haw chho ta a, chak tawkin building bal ang thlu tawh lo khanin Engmah ti lem ta lo chuanin luipui dung chu ka zuk pawh ta hlawl mai a, chuan luiah pawh khanin chak tawkin ka kal chho hetah a thlang kual chho ka kal lai tak mai khanin amah chu nih ka ring lo, kawr thin dek tla aniang. Ka ti ngaihtuah chho reu reu lai khan luiah kan kawr thin deng ni nge chu ka ri pur mai chu. Ka let tawp mai a au nasa mai maw. Chuanin vawikhat chu i sawi tur ting chuanin eh enge hei tawng bul bul ang hi chu kan buk thlen chho dawn hnaih ah chuan ka hria. Tih loh chu min ti buai ta miah lo maw? Ka van nei tak tak a lawm aw, chumi tum chuanin ka van nei ka ti tawh mai maw? Lo tawh na A hnu pawn a chanchin chu ka hre zui leh tawh bik chuang lo va, tih chu an phum a, tih khanin a kar tawp eh lampang ah khanin vaipa nen chuan rawn kal leh ta e hlua Lau tak ka nia hnuah pawh eh a hrang nasa ti mai a maw? Aw, chuanin hei zanah te hianin kan kawngkhar te rawn sawi a, ih an in an in ah phei chuanin riak pawh an awm lo ti. Hrang nasa ih riak pawh an awm lo. Ka awm lutuk zanah phei chuan tumah kan vak chhuak ngam lo ti mai a maw? A ka lo kal ve lo kha ka Lawmawm nasa chu te ka lo tih thiam khum ta vel mai nia. Aw kha kha ti chen kha ni mai se te rawh rian a. Eh, i tawp chhiat te ngaihnawm thin e, kan lawm lutuk e. Aw nia a, nia dam te kan awm chuanin nakinah enge ai tha deuh kan la hria nia kan la sawi zel anga tiraw. Aw aw.